City thanga thilton tuna kan ron zia tur hi ama pu thanga phalna thlapa ron ziak tur kania pu city thanga chunga po kalom khop mai aton sia te phal tak meya min zia ti rawang hian mani ton angin kan ziak chhole mop mop mai ton ani tuna kan khwa hi kapu te hun lai ta to a kan chen na hmun ani a kanau pan lai hun zong zong ka man ral na ani bok aram leilung po hi ka kal phak na chin chu ka chiang ve viau po in ka in sia kapa hi pasal thave tak mai ani a anung hi ka zui na sa in ani po in min fui ve na sa thin hle a chung te awang chuan launa po hian min chen chil ngai me ulo kan tlang wal chhuat tir hian kapa nen ram kan waka zan khat riak chuan kan kal khami tuma kan ram wa na kha tuna kan tuilak nar vel so ani ome buk lian vak lo chu sa in tlaya chuan kapa hian sakhi tua hi akapa kanei bak chu arep na siamin kan rep ta a chutia sarep vila kapa ne na kan thut lai chuan kan rala chuan thing hi an ron kit rum rum maya tlangwal som ve lai na lo anwa dri hi ang khop mai kapa bula chuan chu chu enge ni kapa ka han tia kapa chuan ram hoi lo wa ta ni chu atim maya a lo mel vak lo aum pa ngai chuan danglam ho lovin aum chun zom mi a lo lova mi ka han ti le chuan kapa chuan lo love thlo ma hi an nei ve thin ni mo tun ang huna rampil ril deuh hleka ramwa hi chuan ram huai lo wadri hi sia tur om cho ka sin ati chuan kapa ina lo wangin ka hlau du bik thak lova mani to ka kapa in ti chau hun lai ani den kapa bula chuan kapa kan va fia don mi ka han tia kapa chuan haulu tuk engma thingpon ki tak tak ngai hleinem thomba kan chu ngai lo mu mai ro ati chuan keipo chu kamuta a chu ram huai lam shim ka ton siat masak berna ani anu kumthum vel aliam tia chuan keini po tlangwal tia chiar ve tak tak kan ni to a kapa hi ka thian pa nei siam anen chuan kan zuya zanthum ve lai ria kan tum nge ani silai po kan hum ve veka kapa hau chuan zanthum riak turin kan chuak vele ta a kapa hi pasal tha ti taka ati to lam hi harsa deuh hlek poni se sului ngar chi hi ani ve a anung zui hi chuan hlotlin te hi aul bik anti ve thin renga mi fak der na mai nge chu ka shelo le hemi tuma kan ramwa na hi sailo mual kan ti maya thingchang mun ni in sa po hian an du ve viau thin ni in kapa chuan a soya kan khua shim hian ram hi kan nei tha a chu wang chu nimo sawa po hi kan nga hle ani buk te kan sual zo chuan kapa le nei siam te chu sapelin an chuaka ke chuan buk kalo ngak thung eirong te lo bolin ka bol zo chuan buk vela chuan ka tei hoi mai maya chuti lai chuan thlanglam atangin min out la thian ka sia ka han ngai thak chian chuan ka ming nge ya minron aw ni hian ka sia akha tok chuan minron aw le thina ngun taka ka ngai thak bo chuan ka ming ngei chu ni in ka sia ka pa chu ka ngai tu lem lova ka thian pa chu ani ringin buk lama chuan man mo tak hian ka chuk nga la kaltuma ka in siam mek lai chuan ka pa le nei siam ate chu an ron hong thleng hlol mai mak chu ka ti ang reng viawa ma se ka soilang du talem lovani chutia ka pa te lo thlen rual chuan min au tu thom po chu are ngal mak maya keima chuan soilang du lem lovin ka ngai tu chun zom neu newa ka beng cheri ani chuan ka hre si lo chote kan ei kham nu chuan rei po thulovin kan mu ta hloma ka thil hriat chuan ka rilu chu alu angut ngut mai thil dang ngai tu ka tum po chuan ka thei der lova ma se kalau chaw ve deuh nge moni don ni zan an rei tak nuwa chuan kalau mu hil ve ta hi alo ni a mangmak tak mai hi ka nei le ngal kamanga chuan putar pakhat hian ka ping nge ya min lo awin ama atar to ain a o chu ala thaviau mai thunga voithum ve lai min ron au nu chuan ama po chu ka han mu theita lungpui lian tak ngeng hian alo thua alo chau mel viau mai pui thalel ti sia tak hian min lo en ran maya min ron aw le ta a chau mel en phu lovin a o chu aring thapian mei thunga chutia min lo aw le ta ka chuan
aom na lampanin manmo tak hian ka kal nga la aom na lungpui ka han thlen chho chuan mak tak main ama a kan in hlat ngai reng chuan kan lo la in hlata miron aw le thin keipo chuan ka pan chho zel boka ka han thlen chho chuan alo in son le zel mai bok ama ka ti chuan ka kal to na lam te chu ka zuk hoi thla thin ka kal son ve ngei chuan ka hria min ron au le chuan kal chu tum to lovin engei du ka han ti tuara chu kalau au chuak ni mo ka pa chuan min lo soi harin enge nia aron ti ngala ke chuan kamang lama kamang chedewa lom le kalau ti maya ka pa po chu amut na chuan amu vele ngal mai bok ke ero chu kamang lam ngei to in kamu hil thei to der lo maya khowar a hla lo nen ka in ngei to na sa talang chuan kameng tlang ta a tuk chuan kan han bar lai te chuan thil dang hi karil ruwa chuan alut theilo min au tu ngot chu ka ngei tu na chuan a oma chun lama chuan sapelin kan chuak ta hloma kapa chuan ma ni thawin kan kalanga kan laklo viau ani lo chuan nitlak ma a thlen khom le kan tum don nia khothim rual chuan laklo viau po ni ila buk thlen le ngei turani ati chuan ma ni thawin kan chuak ta a ke chuan chon her vela chuan an korte tuitlan zet mai chu kapal chuak ta a sa po alian deuh hlek lo chu kapa chuan ka arem ti lo awangin alian deuh hlek an ron kal ngei ringin ka chang taran mai an tlan phian aniang chu ka chana tanga reilawa sanghal te deuh tele washit le ramar chen chuan an ron lang vele hlol thina alian ngak chuan chung te chu ka thirliam zel mai ani ni sukchen po ani to lawang ti vela chuan ngalpui lian em mai hi aron kal tange ngi a thau viau mai le ngal ka ngei tum chuan kalautin vera na atuinur lai chu ka kap ta a ka van nei ni ani nge ni boi po ngai hau lovin aom na hmuna chuan atlu ta khau mai ka silai mu te chu thun le in ka vakal nai chuan alo thi fel der to hi alo ni chutia ka saka bula inti pasal thave taka ka thut lai chuan kamang lama ka oshiat ngei khan ka ming ngei mai chuan min ron kau le ta a ka ngai thak chian chuan thlang lama tang ron chuak chu ni in ka sia kan buk lam ani bok nen ka saka chu chol thinin ka ori sian na lampanga chuan ka chuk thlata a chuti lai vel po chuan akhat moi to khian min ron aw reng mai ka kal nei la in ahla ve tial zel ni hian ka sheboka kan buk lam chu ka pan tangot min au tu po chuan akha to kin min au le thin boka ma se ka ngai poi mo du ta lem lo tran pui ngai ani chu karil ru chuan aring thei ta tlat lo mai fi a hlei thei ani bok si lo nen aron auri po chu shelo om hian ka om ta ringota buk ka zuk thlen chuan ka pa te chu an lo hong ve to a min au tu po chu a chaw le ta ka pa te bula chuan min ron aw em ni ka han tia ka pa chuan tu man kan aw reng lo che alo ti sam e ta min aw thom ni om tak ka si a ka han ti chuan ka pa chuan i beng cheri ani don chu atiliam maya ka saka thu te ka soi chuan ka pa chuan saka to sa rei an ria san ngai lo ti ro u i han la thateng u ati chuan kan pathumin ka sangal ka dalam pan chuan kan chho ta nga la ka sangal ka po chu chan boi lovin kan zon thata ni sa te kan chan zo nu chuan chop me ate siamin zanria po chu kan kil chun zom ta a ka pa ne na chuan min au thin tu chu hril mai ka du deuh to a ma se hlau anga min ngai ka hlo awangin ka soile du ta lo zana chuan ka dai lenga ka in thiar lai chuan ka thlang hlawak lawa tangin ka ming ngei chuan min ron aw le ta hoi ngal vatin tunge ini pui ngai ini chuan ron in lan ta che khatia min kaureng lo khan ka han ti a ron in lan chu atum ve ni mo aron ri chau sut suna kabul lok chu aron ri thleng ta ka mu thei si lo nen tunge ini idu chu seiro ka han ti a ani chuan ka tong chu hria ni mo kabul lok loka chuan thom chu aron neya ka mu thei der lo le ngal tunge ini ka ti chuan thom ngot chu achua min chang du der lo mai chempui chau chu ka mon roken ani nen ka hum ran to a min ron bei chu atum bik lawaniang ari suaw so ringot mai ram huai ngei chu ani ringin min kalsan ro ka han tia
are ngal dak mai kabula thing tuai chu in shausak pa in kan sa fik de moka ani na taka chuan omdan tur kha ka thiam chi alo ani ber aron kal nalama chuan ari thale ta bora a thom po chu are chun zom ta kain thiar po chu zomang lovin ka kirle tangot maya kapa te chuan kain shausari vel chu an lo shia min lo en kar mai kapa chuan engei muwa alo tingal thuai mai renga ke chuan engma ka mulo thom chau ka sia kabul lok loka an ron ribuan buana ka mu thei reng reng lo rammi an ni nge yang ka han tia kapa po chuan an ni ngei don chu min ti boi tum ni se min ti boi to ka ring hong wat se min du an ni nge yang naktuk jing han wak le ila tlailama chuan hon lam te po kan on aniang chu atita a zan lama chuan ti boi tu chu kan nei ta lem lo jing kho warwal vel chuan kan ram chuak le ta hloma vanei thak deuh mai hian ka pa chuan sajuk patua hi akap le a chhun lama chuan kan in repa tlai eirel hun vela chuan chulai chu kan chhuah santa ani khami truma kathil ton kha afiana turin ama tak aron in lan du lo nen ton thleng hian mak kala tireng mai ani kan soi laklo to boka han soi chun zom zel ta maila trum khat chu keima hian kapa in kani adam le dam lo te kan ngai ven khat riau mai ti in kani te kholama chuan kani kan turin min tira kan khuwa tang hian kani te khuwa hi zan khat ria ka kal angai ani han hlauna em po chu ka nei lem lova kani te kan tur chuan ka chuak ta a tluang tak chuan kalin khothim hnu chuan buk po sual em lovin mun rem laya chuan eirelin zanria te ka bar zo in chulai munari angal mai chu tha ka tia mudna atana leirem lai dewa chuan kamuta a kakal chaw venen zan po are ma chuan kalo ching der chu ni in reilawa chuan ka chhak lama thing soi ri ni ngei tur hi ari sung sung maya a na te chu atlari sung sung thei engamani don chu ti in kamut muna tang chuan ka thau chuak ta a thu chung chuan chiang le zola hriat tumin ka ngai thla a ka hriat dan chuan thei kan lova kan lo phak si lo soi thla kan tumin thingkung kan soi vak vakri hi a ang ka ti ber engla chu ka nei lo nen thau chuakin kamai mi ching wanga kamen le chuan ka mu thui ta deuh ri lo chuan na lam chu ka hoi chawa engma chu ka han mu phalem lo thing soi ri chu aron nai zel ni hian ka sia ram huai lam bokani ringin ka chempui chu ka chu wata ka lo in ring de oran mai ari po chuan minron nei tha shet shet ti chu ka she thaya ka chak mai aron rik po chuan engma chu ka mu thei chuang lova voile khata engemoni hian minron deng dot maya minron den na ka han en chian chuan chang el bulian vak lo hian min lo deng chu alo ni tungei ni lo chuak la mi pa chu in pa chon chungin o aru karal ni lovin ka han ti chuan mi pa ani lo ni mo aron in lan chuang der lo mai ka chem chu ka han vai popa engma han vai fu chu ka nei lem lo kabul vela thingkung chu ari tam tial tiela thingkung soiri chuan min hual hi ani ta hot mai ka han hoi vela chuan thingkung chu tianga han chelop lop omreng chu ka mulova thingkung te chu ka han sa ta thom chu are du chuang der lo kamut na lama chuan phein ka han mului vele ngata thom bo chu ala chuak reng thau mai ka han mule chu an ngei dan ani vak lo ni ngei turani minron vom fu chi alo hian lunge thil dang zokin minron vom le ta a kabul lok lok chu ari le dup thin han mut ngei na om hek lo le thau le in kabula lung ka pu thei ang chuan kabul vela thingbuk te chu ka han vom ve ta pop pop maya ma se an re du chuang der lo mai an ron in lan du lo nen han ti vak tan po chu awang ka ti viau maya kan in shau savel thin ma se thom chu an chuan satul tulomoti mai tur chuan na thel te chu a maya na sama chuan atlari sung sung maya chu tianga atlari sung sung heti lo chuan na thel hantla om reng reng ka mu der lo a thim wang te po ani mai the ani kamudon lo tak ngiala in sia in azana zan chuan karia tum na mun chu ka chua san le ta a ka chua hlim chuan min la ron zui ta fo maya kabul lok loka chuan thom hi an ron nei le rak rak thin ka mu thei der lo nen makti ang reng tak chuan ka kal nga in ka kal chun zom zela
thli te hian min ron chem hok hok ni hian ka sia ma se hlau chu lau bik hek lo lulul chu ka chua ve tlata ngai sak du hau lo chuan ka kal zela ka kal thui tak viau nuwa chuan thom po chuan min kian san ve ta zan po chu mu mal lo takin ka mu a atu ka chuan ka thei ang to ka thui ka kal nu in tuk thuan te relin ka bara ka bar zo chuan kani te kholam pan chuan ka kal le tangal wang wanga chon her sheta chuan kani te khuwa po chu ka thleng ta a kani te in po chu zong mutuain zan ria kan bar lai chuan ka kal lama ka thil ton te chu ka suya kani pasal chuan alo la thutak viau mai ka ton na lai mun te chumin zotin ka han soya heti hian chulai ram chanchin chu a soita a solai ram so kan pi le pu te khuna ta to ram huai mual alo ti fiam thin khopa ram huai tamna ania aram ming tak so chu sazu bai mual ani thung solai muna ram wak emo zan riak emo poni se ti boilo hian an kal liam tir mai mai ngai lo chu wang chu ania sapel po hian solai muna so chuan kan chhuwa du lo thin ni i holama chuan kong danga tangin i hok to don nia zan mut lawa te itlak pal le da nge ti in min chila nili chamin ka hong le ta a kong dang kani pasalina min ko hmu atang chuan ka honga hon lama chuan engma di boy tu nei telovin tluang takin in chu ka thleng thei ta ni ti chuan thil pakhat ka ton hriat zinga mi atop nan ka han soi lang vele reng reng ti ang han hlo om le chi bai om tak chu ani chuang lova nupui ka nei nuwa ka thil ton ani nge nge kan nu ne na kan in nei tang hian fa po kan nei ma in kan in danga in le lo lian lo tak nu parek chen na khop tak mek me ulek chu kan khor ve a kan van ne ya fa po hi kan nei ma viau mai fa pathum lai kan nei nu hian kan in chu ate in alo roi ve ta bok nen in thar chu rel ve angai ni in ka sia mi han som vel ai chuan chak po uluk zo kalak a ol de uringin keima chuan zan ni riak hian kan in chak tur chu kala a ma ni maya kal kani nen ka kal so daw viau mai ka chak lak na lampanga chuan ka du anga lak tur a that lo wangin zan khat ka ria nu chuan ka chak lak na te chu sonin ka ria mun po chu ka son ve boka chu minia ka chak lak na chu cha ka thaboka kala tam man viau maya zan ria te bara ka boy ve lai chuan engamon hian min ron ti boy tatlat mai ka pia kortia chuan lungchu phokin alum thin ni mo lungchu alum rile hum thina ka chobar lai thul meu chuan ka han ngai tha chianga lunglum ri ngei chu ani chuan ka sia ramsa velin chak ai an khoranga an ti lum mai mai ani chu ka ring dewa ka ngai ven du lem lawani akha tok chuan lungchu alum rile rum thina zan mut hun ve to taka po chuan ala lumri ta fo maya arig na lai zon vela ngar ngar ri nen ka ngai chu a thata chi alo fia tur chuan ka pheita a chu tia ka phei chu karin lo deuh mai hian thil chu ka muta mishing ni om tak hian lung chu alo lum thin hi alo ni a ka mu chiang thei chi alo na in chakai khor po chu ani in ka shelo lung chu lum atum ve shim shim ni hian ka sia tunge ini ka vati deuh thuta aron hoirang kher mai mishinga mokati kha alo ni lo nge ni akele akut mang chuan tlan chia in thinglian tak thingpui thinga chuan ne so fashion chuan atlan lon zoi zoi maya zong ka ti don chuan mai anei der lo mai le ngal alan chian the vak to lo wang chuan mul anei le nei lo ero chu ka chiang chia lo thunga alona thingkung chu ka thei tokin ka han voma thlanglam pan chuan a thlok thatanul nul mai makti deuh chuan ka thlirliam tangot maya tun thleng hian engia ni chumi chu ani ang han ti turang po hi kalangai tu chuak zo hau lovani